kian po api chuan restaurant changkang dewa thil ei dun tur lo hruaiin ani la chuan kapi helai hi a to lo tak tak mo alo ti mahse api chuan to lo we ipi nen thil tui deuh ei chewang imi treatment po chhun zum hun chep to si a alo ti chuti lain an manager ron kalin api chu chairman tia ron kawin I local thei chu kan valom em alo ti kan chuan makti deuhin chairman a copy chairman ti in a ko che ero alo ti ve a api chuan nilawe mi hre swala lom ti in a ke ya avara saka signalin kal tur chuan alo ti revak lawa chuan a classmate chin yo juan le abel pa ron kalin kan chu a ron mu chuan he ta mo ipi ne ne lo mire thei omna hmun ani lo asin ti in ke chu hei kabial pa sha phu ani hi sha group ro chun tu tur ti in a han shil abel pa la chu alo in ti thei em le ngal in pa te thona fu company chete chu ani hian a chok boy vek thei ti sha em alo ti vel kian chuan izak lo hle mai boy nai ne chuan ka chunga twan ro midang ti tel loin alo ti ve yo jan la chuan za lo le moi lo deuhin a tong khum zela api chu alo nui chu ve le nang pitar hi I lo nui ngamalo alo ti api chuan kian ne na chuan boi ei turi order tiang miang he mishing thu soi hi ngai thak ta ka ni lawe alo ti yo jan chuan izak lo hle mai ti pa in an manager lo phei chu kawin manager private room kan tan lo bo sei ru ati mahse ani chuan an restaurant chu book vek ani thule an ni chu chuak turin ron shila an ni hi ati chuan manager chuan an ni hi chu kan khwalian te an ni ati abel pa khan tunge kani sha em ti ya azo chuan Mr. Shah iminga hliau palange ti in an not chuak theya kian chuan kapi an khwalian kan ni amo a han ti api po chuan o kopon ka nei lom chuwang chuan keini te chu min not bo thei re law ti in ei tur cha ila alo ti a lungai me alo tur chuan a ti bok kian chuan kapi in lungai lo turin min ti mahse pate hi a tha em le ka shat nge ngai ti in an company lama avakal le receptionist ne na chuan vakalin ani chuan engei du alo ti fu shi han mu ka du a ati chuan enge kan vice president chu tiangin a mingin I ko ringo thei lawang alo ti mahse kian chuan nilaw isha swala nyang ka pasalah nya an ming ain angan yang alo ti mahse receptionist chuan chu tiang ming dang thok an om lo thu chu alo shela makati chan hle receptionist la chuan kian chu moi lo tak tak a tong khumin nang ang mi del moi le ngal kan vice president ang ming pu pasal ka neih te lo ti vela do soi mang lu tuk mai ti in security chu kawin shwai chuak turin ati kian chuan lo du lowin ka ko langa alo kal mayang ati a kol chi han chuan lo lowatin enge ni ta alo ti an company ya a local thule in no ya thu soi chuan a thong lu tuk chu a tlu chela a secretary chuan a lo dum man mo deuh chuan an chuak ngal chuti lain kha a classmate nu le abel pa kharon kalin kian chu an ron hnuai chha le to hle a an ni chuan kan lo han chho ma sange meeting na a I pasal chung chang po kan soi tel lawang ti a soi thei lo an la ti vel suya kian chu shwai chuak turin alo ti le security ne na chuan mahse alo chang ve tlata shi han ron thlen chuan thla turin a ron ti wat I cha MT in ngai twa hle a receptionist la chuan vice president nang mo alo ti kian chuan shi han bula chuan pate vice president local telve emni alo ti a secretary chu melina o ati ani point lo she thiamin lo han chho ma saru ti in an kala a secretary chuan receptionist te chu apan ani chuan ani kha kan vice president nu puyam ni alo ti o ti lo changin an pani chuan ban an ni thu chu a shil ngal bok chi han chuan office a shwain kian chuan a thil ton le a na in a tor pha a lo thu te chu a shila
ani chuan lo hlau thawng lo turin a hrilh thung kei po in meeting chu ka chim dawn a lawm kan lo enang tiin a lo hnem ve bawk a meeting na hmunah chuan an han lut chu an lo dinga yo chuan khan a lo hmu chuan nangmaw ti nge khata vice president thutna turai thut ringot a lo ti a bialpa chuan a lo khak mahse du tok mai lawin ani hi kian kiani pasal kha alom ati meu chuan a bialpa zawk kha a hlau thawng tawh hle a chi han chuan an hne na chuan kania lom a pasal chuan vice president po kani in kwang lo tur in norani ti in do kan beng ripopin nangni company nen hian in lai chin na nei a pe om lawe li sa changin in ming payani a han ti meu chuan a bialpa khan ngai dam lo dil ngal rok rok chi han chuan angai dam du lawa kan pui ril ru in ti she oma a titlat thin rim deuh chuan a chhuak yo chuan zuin ma se po na a bialpa khan nang hian min ti boi hle mai min lo hnai to su ti in anam tluwa a kal san mak chutia a tlu chu kian ron kal nen chuan in mu in yo chuan nang hi kan school kal ho lai chang to in ini na ka sha a hetiang mi hausa na pui ini hi ka ring theilaw fu shi han beijing mi hausa ber hi I pasalah ni hi ka oi theilaw alo ti kian chuan enge soi omzia ti in alo la bo hle a mahse shelo der su I pasal hi mi hausa takani ti hi shelo der re su ti in a kal san kian chuan na ril ru chuan ani chuan pateya khan min lo bum reng ti na ani mo ti in a ngai to kwala a chunga a thil soi vel te ani chuan ka mi thi a tha thuna min no chuak mayang a kapi ka chan wang khan min la khongai mai ni ngei don hi a ti ril ru atu ka chuan hospital lama kalin doctor an lo mu a doctor chuan naktuk lama surgery chu chan kan tumang a lo ti api chu alo lom hle a kut beng thakin avati zia don em ti in kian hne na chuan surgery kan ti watanga nangpo in imit ngeiin min mu ve wa thei to ang alo ti doctor chuan surgery kan ti ma thil poimo le thil om thei chen khasha ti rin ngai dona min lo mulok thei angem ti in a shel api chuan a zui chi han chuan kawakal ve lokange min lo ngak ro ti in a kal sana kian chuan a kal nu chuan surgery ka ti thei ngai ni chuan pate mel po ka mu ve thei to nge yang ati a chuti lain kong khar chu mi pakhat mai tuam hian alo kik tunge alo ti wata chu pa chan wapanin a mui chu romolin awa hupa ni khoshalo chuan a om ngal shi han ron let le chuan an mani chu atoka mahse kidnap tu khan lukhuma khum tira a she sang lawa ani la in zungbun kengin hei hi surgery inei zo vele ka peyang che ti in lo ena kian chu mun pakhata ron har chhuakin makati hle a mahse rewak lawa shi han ron thleng chop chilin kian lo khoitum tupa a pasal ni chep kha a soisa a kian chu angai ven ngal a hote chuan chu pa chu an lo van ngala shi han chuan kwan chu pomin a kalpui ngal mak hospital a kalpuin doctor in lo en ngala mahse kha pa khan lo khoina ve deuh nen an du angin amit surgery an nei tur chu an hlotling lawang ti an hlau hle a doctor chuan a hlotling lo ani ngai chuan amit hi kum khwa in adel to don ani ati kian chuan lo sherenga ama chuan tor tlok in a rizai sin chu a tham vak ringot shi han kalson hlanin kian chu alo om lawa nurse ne na khongi helai room a om me cha kha ati ani chuan rewak lo liam ta khan room hi a chwa sana alo ti a man mo dewin a zong ngal chuti lain kian chu pona rel runa deuh hian alo waka kamit adel hlenang mo pate mel tak ngel po ka mu thei don lawa ti in alo chap mahse shi han khan ron mu in akyanga chuan a chu nyama heta tho hian loi lo oma amma a ka mu ma sak ber chia ilo om na kha ni hi ati kian chuan chap chungin pate email po ka mu thei to om si lawa alo ti ani chuan chutia ngai twa su amma po khan helai hmuna me che cher ve tak ni in ka mu che a kapi wangin tuna ka nu pui ni to a chuan imit po tha chuak lo ma se keima hi imita ka changang lungai su alo ti
ken chuan mahse nakina phah te lo nei ta ila an thang lian lai po ka hmu ve thei dawn si lowa nu tha tak ka ni thei dawn lo ani hi a ti a chap zoi zoi shi han chuan engti kong zong pon kong a zon sak tur tho soin a zung bun ken chu a pe a he hi kanin nei zung bun ani hi a ti a khoi te ra ken chuan pate mi hausa takini ti ka hriania a han ti ani po chuan engtin alo ti wat ken chuan ama in company ka local chum khan ka shevek a han ti shi han chuan engpo ni se tunna chu tiang poi mo ber lowe chan engi mo wangin kan ni na dik tak ka shil lo che a poi ka ti ma se tunna chuan boina om to lawang a han ti chuan alom tho si lung chebok si chu awa bo a chhuata chuan an thlu dun hospital lama let la in doctor chuan surgery nei chung chang vel lo soi pui chan sa a han ti chuan ken chuan ole doctor chan chete po ma se kalatu ani kamit hi a that le nge ngai ti in a shil mol mol shi han chuan ama kian lo kidnap tu te kha she chhuakin anu le a unau pa le ama a pasal tu ra an lo biak sak a mu pa kha ani ti a sha a lo rik rap kian nu la chuan khonga in min khoi su kian nu ka ni sin a tet lai changa en kol sei lian tu a han ti chuan shi han chuan anu ni tlak poi ni lawe khatiang khan a in en kol na tur tak nyal po ilak chwa sakania ti in a house shape khang poisa te kha pelet le vek ro a ti chuan anu chuan along man chen to thu chu a soya chutaka rap pakhat kha wa panin nangpo kanu pui lo khoi te ituma ithil te swalian berani ti in asana te tarmit te ada a nek na theinan thil engi mu punin a soi sa ze ka a haute ne na chuan anni hi phwar hlom ula mun latak kanu pui mu thei to lo na tura nu che ang che u ti in a kal san dai kian po chuan treatment te alo la ve ze la rewak lo nuwa chuan doctorin an ne na chuan kan be se ang mi sian a treatment lak hi angai le a thataka a mu le thei kan be se ani alo ti ami tom na hi kan la chhuaka nga kan en chin don nia a ti ti chuan ami tom na chu an phela kian chu doctor chuan miss han men tum chin te le engi an don a han ti ani po arun menga ami mu sak ber chu shi hanani pate ti kawin ka mu thei che a ti ami tui chu atling pam shi han chuan akut lo pe in kan voi khat in mu na ani alo ti voi khat na alo ti api chuan boyi min sha em ipi ka ni alo ti ve ani po chuan en vatin ka mu thei che ania ti in an hlim tang hle doctor chuan ti hian muang chang in rewak lo nuwa a recover mayang ti in alo shile shi han chuan lom thu shilin I hlo tur po ka secretary in lo bai pui vek to ati akal na turan lo ko mu shi han chuan kian chu an mu household registration bu mu in he hi kalak sak che tuna chuan an chung ko mi ini to lo mahse keima ni fu chung ko mi ini to alo ti kian chuan iti tak takem alo ti shi han chuan tak take ke kapi le nangma hi chung kwa kan ni alo ti Mrs. Fu ini to ati chuan kian po chuan zoi in ka inzir chho ve ze lang alo ti an hlim tlang hle cholui kil hoin kian chuan api le shi han ne na chuan hei kamit te a thavek to class ka kal lo na arei to si ka kal thei to angem ti in handil api chuan imi chu a tha to nge ya mahse I taksa ala chak tok lawang ti ka va hlau ve alo ti mahse kian chuan a teulo kapi ka tha in ka chak to lu tu ka lom ti in alo mel tlon shi han ne na chuan pate iphal thei angem a han ti mahse shi han chuan ama pun boina I to kha ka kal san lok hlan che in college a han ti chuan kian chuan pate min kai to ti chu ka sha mahse kum khwa in 1000 hnuaya ka om thei don bik leinem ati shi han po chuan dikati ve deuh nen ani chuan class bana karon lam thinang che ati kian chuan angai lo I boy ro pui si alo ti
mahse shi han chuan khat chu ka ti nge ngai ka ron lam zia ang che ti in an rem ti ta nge nge kian po shi han chuan a class kal le masak ber na chuan va thla in kian la chu alo phur hle a chwa ma chuan boy nai nei chu min lo kol va tang che ti in a shil phur dewa a chwa ma chuan a kuta lo van le tlat kian chuan pate min von tat te chuan ka kal theina ang ti in a thla a atlan chuak ngal dai a secretary po chuan sir ama enjoy turin mi ka da alom boy na emo tu ma in an buli ngam to hau lawang alo ti ve a an college campus chu a en wanga miss kan kian kalom puya che college ikale the hi ti in alo in ti phur vel chuti lain tlangwal pakhat hi aron lang hlola chhannu khonga in playground omna min shil the ngem ti in a first day ani wangin a hmun vel ala chan lo thu chu aron shil kian po chuan apoi ka tilutuk ke po ka first day ania ka shi hau lo mai alo ti chu pa chuan ani mo in class ngei ni a in classroom a kalo shwa yang che a han ti chuan kian chuan I first day ani ve thau kha I shebik nang alo ti a chhannu shi yu kharon tan phein anin mu chu an lom lutuka an zong tor a chhannu chuan chu tlangwal han mu chuan chhelo ti ve reuh hle a ke hi a chhannu kania ti in class kan nei sia kan lo vakal masa ange ti in an tlan san ta da ya chu pa po chuan enjoy vong tlangwal chu api khan ron kolin janjing ti in a ron kawa iron le to ti kalo sha a ti in tinge mi ron tlo masak lo classical ngal da ya ti in ka ngai te reng chen ti in alo hau mol janjing chuan kapi ka me chadu zong ka mo sin nangpon bel nu zong va tura min ti chin kha ka hlo thung ton ya a ti a lim mel vur hle